Pathian thu thianlim chiarin ilo ngai thlang o Genesis pungkhatna thil siam chanchin atirin pathianin leile wana siama tin lehi a chia a arwak ngot ani a tuithuk tak chungchu athim mupa pathian tharau chuan tuichung te chu a oprenga tin pathianin englo omro se ati a ti chuan eng alo om tameya tin pathianin eng chu a ena tha ati hle a ti chuan pathianin eng le thim chu a thenta a tin pathianin eng chu chhun a vo a thim chu zan a vo a ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani khat na chu tin pathianin tuile tuikara chuan boruak zau tak omsela chu chuan tuile tuite chu then ro se ati a ti chuan pathianin boruak zau tak chu siama boruak zau tak hnuaya tui om te le boruak zau tak chunga tui om te chu a thenta a chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin boruak zau tak chu van a vo a ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani hni na chu tin pathianin van hnuaya tuite chu hmun khata om khom sela khomwal chu langro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin khomwal chu leia vo a tui om khom te chu tuifin riat te a vo a tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin lein hnim te thlai chi nei te theikung leia anma ani chi om dan tur anga ra ara chunga a chi om te chu chhuaro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan lei chuan hnim te thlai anma ani chi om dan tur anga chi nei te thing anma ani chi om dan tur anga ra ara chunga a chi om te chu a chhuata a tin pathianin a ena tha ati hle a ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani thum na chu tin pathianin chhun le zan thenna turin van boruak zau taka chuan en tu te omsela chung te chu chin chhiah na te hun bi te ni te kum te hriat na tur ni ro se leichung en turin van boruak zau taka chuan en tuwa te om bok ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan pathianin en tu ro pui zawk chu chhun ro rel turin en tu ro pui zawk ro pui lo zawk chu zan ro rel turin a siama arsi te pawh khi a siam boka tin pathianin chung te chu leichung en tur le chhun chunga le zan chunga ro rel tur le zan le thim then turin van boruak zau taka khian a da ta a ti chuan pathianin chu a ena tha ati hle a ti chuan tlai a oma zing lam a om boka ani li na chu tin pathianin tuite chuan thil siam che the nunna nei te tam tak chhuah theuh sela sava te pawh van boruak zau tak zawl duaya leichungah chuan thlawk rawh se ati a ti chuan pathianin tuifin riat lian pui pui te chu a siama thil nung che thei tin reng tuina chhuah theuh te chu anmah ni chi om dan tur ang thevin a siam boka sava thlawk sava thlanei tin reng pawh anmah ani chi om dan tur ang thevin a siam boka tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin chi tam tak thla in lo pung ula tuifin riat tuite ti khat ro u sava te pawh leia pung ro se ti in mala sawma ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani nga na chu tin pathianin lei
chuan thil nung an ma ani chi om dan tur ang thevin ran nung te ramsa te an ma ani chi om dan tur ang thevin chhuaro se ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tichuan pathianin ramsa an ma ani om dan tur ang thevin ran te an ma ani chi om dan tur ang thevin leya bokwa ka zong zong te an ma ani chi om dan tur ang thevin a siama tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin kan an puin keimah ni ang takin mihrim siamila an ni chu tuifin riata sangha chunga te ran nung leya bokwa kal zong zong chunga te thu inei ti rang u ati a tichuan pathianin ama an puin mihring a siama pathian an pui ngein ani a siam ni mipa a le hmeichhia a siam ani tin pathianin an mani mala sawma pathian vekin an hnena chitam tak thla a lo pungin leilung hi lua khat ula in thu in omti ro u tuifin riata sangha chunga te le chungleng sawa chunga te thil nung leya bokwa ka kal zong zong chunga te thu nei bok ro u ati a tin pathian vekin ngai te u le chung zong zonga thlai chi nei om tin reng le thing tin reng thing ei chi nei ra omna a ra omte chu omna te chu ka pe ang se u ati a incho incho atana niang tin leya satin reng hne na te chungleng savatin reng hne na te leya bokwa ka kal nunna nei tin reng hne na te ancho atan hnim hring tin reng ka pe ani ati a tichuan chutiang chu alo ni ta a tin pathianin thil siam tin reng chu aina ngai te tha ati em a tichuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani ruk na chu